gym chuan anu hnena thil thalo tak a thleng dawn tleta a hriat thu a hrila anu pawh in mittel kut dawh lo kal chuan awmze thuk tak a nei a rin thu a sawi ve bawk a an khualbuk atanga thingtlang khawhnai berah ṭan puitu zawn an ti tlu ta ani thingtlang khawhnai ber an khualbuk atanga mel khat vel a hla ami panin an chhuak ta a chu khua chu tlangpang lehlam a awm ani a khualbuk atang chuan a lang thei lova khua ami te chuan captain leh khualbuk a rawn zawng tu te chanchin an hriat chuan mak an ti hle a gym anu chuan captain khan chawi man leh riah man pawisa tam tak min bat saka tuna khualbuka la awm thingrema sawn a rulhna tur a awm kan bei se a chuwang chuan khualbuk lama kir leh kan du a min kalpui thein awmem a ti ta a khua apa ho chuan ngai dan an siam lok thei lova hmeichhia te pawh chuan an hlau ruk awangin phok deuh hru hian an ena valet leh chu a thlak lutuk lo ti tok an awma Dr. Leaf si hrilh phot mai ang u an ti ta ani gym maril ru chu a man hmo tawh hle a Dr. Leaf si a lo thlen meu chuan mitdel kut daw le a thian te khan khualbuk an lo thleng man to anga engkim an la vek to dawn a sin nga chi an ni lo a ti fana ma se khua ami tu ma in khualbuk a chuan an kalpui ngam talova an chan pui ngam dan om chun chu Dr. Leaf si a hnena khualbuk a thil thleng hril turin mi pakhatin sakura kalpui arem ti ve ani ma se gym le anu chuan khualbuk a le chu trulin an hre si a hlo om hle ma se an pahnih in an let ta thova khualbuk an thlen chuan ni atla to a gym chuan sana a han ena tlai da ruk chia chia alo ni a captain thu soi nu hnung kha ala hrerenga a ruang bul vel chu ngun takin an en fia ngala captain kut pharka khuang bula chuan lekha them hi a hmu a anu hnena chuan a hmu tir ve a lekha a chuan heti hian alo inziaka zan in dar som ma in gym manu chuan angai na a hrelo kher mai enge a awm zia ni ang mitdel kut do pa khan captain hnena a pe alom captain hi zan in dar som ma a engemaw ti turin hun an pe ani chuti ani chuan keini po in zan dar som thleng thingrem en fiana hun kan nei ti na ani chu gym khonwar kha han chhita che thim em mai khonwar kengin captain pindan an pan ngala captain thingrem chu alo in kal tlat mai le chabian han zon ngyal po in an hmulova omlo zon ang mai ani gym chuan angai to chhuak thuta e taka captain khwan akshim shimang ti pa in captain ruang omna chu apan thlale ngala ma se captain chuan alo akmia lo a beidon ti ti to hnuwa chuan captain ngonga thil tle zeu hi a hmuta a thil hmu chu khai diat ani a chuta chuan thingrem chabi chu alo in khai hlau mai gym chuan chabi kengin captain pindan chu apan le ngala kanu hei chabi chu ti in gym chuan chabi chu a pe a anu chuan thingrem chu a honga thingrema chuan captain in azin kwal na hmun hrang hrang atanga a thil lak khom te alo om khat hnura chung zinga chuan chemte pathum a kom rang ka chak vek te tuikep danglam tak tle ma zawng te meizial te spanish sana hlui te po atel ani gym anu chuan thingrema thil om te chu a phor zela amonga chuan thil danglam bik pahnih an hmuta pakhat chu rang ka chak poisa thir da khat chun na ipte ani a pakhat le chu sa thau manga hu theilo tura siam puana thil intel chu ani gym anu chuan a tha e poisa hi kan la phot te ang ti in ipte chu a honga poisa thir chu a chiar ngala abat chin chau kala ang a aya tam kala lo anga a aya tlem po kala lo ang ati a chuti lai chuan gym a chuan puana thil intel chu alo en fia ve a phel dar don lai tak chuan thil in khong ri keu keu hi a hret atlat mai le kanu ngai thate gym anu poisa chiar lai chu a top chata middel kut do in atianga le a hol ri kau kau thom chuan ati hlau thong dun hle middel kut do chuan khwalbu kongkhar alo thlenga kongkhar chu hon tumin a hon na chu a hera ma se chung lama a inkal awangin a hong theilo kongkhar hi hong te u captain ka hmudu kongkhar hi hong ta che u ti in a au chiam chiama gym atenu fa chuan middel pa ko na chu chan an tum lo dun kher mai middel pa chuan kongkhar hon na chu a her chiam chiama a to pa chuan beidongin a kalsana atianga le a khong ri kau kau thom chu a hlatial tiala a to pa chuan a re ta a gym manu chuan hlau thong tak hian mamboi min hmu teuh hle mai man hmu ang o ati a te reng mai a thian te ne na an lo let le ma nge in kalson anga ya ni
poisa hi tlem kan la le lok ange min bat sak zat ala tling lo tlat ti in gym anu chuan ipte a poisa chu a chiar zom le a hamrik fiak tak hi aron ritwara an phuchiang lutuk chu an zuang dor ani bere kanu kal to ang ti pa in gym chuan puana thil in tel chu ala a anu chuan poisa thir chu puana tuamin ala ve boka khwal buk an chwa san lai chuan khwal buk panami eng mozat local thom an sha a athim em awangin engma an huchiang theilo khwal buk atang chuan man mo takin an tlan chhuaka khwal buk lan phak na chin hnim buk phena an bi ru a an bi ruk nu rei lo te a chuan mi engemaw zatin film khur taka khwal buk an pan them them lai an hmu ngala biddel po kha an zinga chuan an hutel le bok tuna chuan mi pahni in an akut le lam awanin an kalpui to a an zawai chuan thom dim em in khwal buk lam an pan tham thama an in biak po in an phun sur sura ma se zan a ri em awangin gym chuan an tong chu a hrechiang hle mi panau pang le anu chau an ni thom dim thei ang berin o thingrem mol mai kha kapten thingrem kha kan langei tur ani kha thingrema khan van ne na a om asin ti te ani khwal bu kong khar lo in hong an hmu chuan rang takin an tlan thuta middel pa ero chu lut velovin pona alo nga ka in hmu em ti in khwal buk chunga mi te chu a awa mumya lo captain chu athi ti in tu emo hian alo changa tu ten emo athing rem po an haya abul loka khonwar an hnut chia ani aron ti boka chu ti chu an la om hnai hle ti na ani chu in chung kha en chhuak vek ro thil hlulu tuk an kol awangin in zong hmunge ngei tur ani ti in middel pa chuan thu a pe a hnu rei vak lawa midang te chu khwal buk atang chuan an lo chhuaka tuma kan hmulo middel pa chu athin rim kher mai midang te chu a hau chiam chiama gym chuan middel pa huai sen zia chu a hmu in mak ati hle middel chung po a hruai tu ang mai a thu a pe chu angai sang letling viau ani mi mol om kho min ni hi tangkai na pakhat ma in nei lo nang ni ang hian mit nei ve ila chu ka zong hu chiang ngotang zong ro o ati twara khwal buk che vel an zon ma chuan hlatak atangin hamrik aron ri rai raya hamrik chu an tan thil lau om tak ani awangin thim jinga chuan an plan dar ta veka lau om alo thlen chia chuan middel pa chu a thian ten an tlan chiat san veka tlan chiat ngai na shewe talo thil engma hmu lo awangin kalna tur adap vel raya chuti lai tak chuan sakor tlan truk thom hi alo hnai zela chung sakor chung chuang te chu khwa a revenue officer te an ni a tlang atanga chak thei to pa an lo tlan thla chuan middel pa huai sen na te kha a bo zawa a hlau thon lu tuk awangin sakor lo tlan na kong lam chu a pan ta che maya sakor chuan a chil som ta vek mai ni an nun na chan him tura a hun taka revenue officer te an lo thlena wangin gym chu alom tak mewa a bi ruk na atang chuan alo chhuaka lom takin chibai alo buk hloma Dr. Liv C. Shiltura kalchwa khan akal konga revenue officer te atok alo ni a Admiral Benbo khwal buka chuan aron zui thleng ve zela chupa hna chuan gym chuan lom thu a shil boka revenue officer te jing an ho tu ber puden sa chuan gym hna chuan wala thil omdan min han shil ta che atia kapu Jim Hawkins kania ka hmu te chu kalom tak ani ho u kan khwal bu ka hian chol ha dam ula ka shil don che u ania apoyem te reng mei kan lom ngotang chu gym anu chuan thing pui aluma gym chuan captain le a hmel ma mak tak te chanchin chu a shilta a gym thu soi an han ngai thla zo chu puden sa chuan mak ati hle atira kha chuan middel pa kha ka khongai khop maya ma se alo phu ve reng ani chu arang thei ang berin Dr. Liv C mu ila anin heng thil thleng han chin fel dan tur chu a shemayang ati a nia acha alom sakor kha han kai khom ula kal ngal mayang uti in puden sa chuan a hote chu thu a pe ngala reilo te a chhuak torin an in peya gym chuan Dr. Liv C mutorin revenue officer te chu azuya anu ero chu khonai bera revenue officer te ron hrai tu bok khan akal pui le a
khwa a alo om ri don ani chak takin an tlana khwa chu an thleng thwaya ma se Dr. Leaf si chu ina alo om lo hola squire nen anin kom ani kha ti in an a om pui chuan alo shila town hall lampan chuan an tlan le ngala gym atan chuan town hall ro pui taka lu chu hundang lam le hlim om takani town hall chu mi poimo bik te chau lu na ani a pudens chuan gym chu sakor tanga choi thla in an lut ta a hola chialo ho tu chuan in chunga chuan ma a hrai zela veilama kongkhar a han hon chuan library lian pui mai lekhabu tam em omna hi alo langa banga chuan lekhabu zatam tak a in rem khat thupa chutiang khopa lekhabu tam a han mu chu gym chuan ro pui ati hle Squire district a thunei tu sang hi le khachiar pe tak ani don hi ti in gym chuan angai to newa library chunga chuan Squire Pucheloni ale Dr. Leaf si te an lo thu khoma an ti amuk mel viawa Squire chu alo hoi chuak ma sabira Pudens le gym a chu alo loma Pudens le kan tlangwal chu engti a lo lang ve nol nge in ni le chibai u gym a chong chwa ma chuan puden sa chuan gym a thushil chu fia tak le chiang takin a shil hloma a soi zo chuan gym a chu alo pen chhuak ve a thing rema hei hi kan charani ti in puana thil in tel chu Dr. Leaf si hne na a pe a doctor chuan alo la in dokana chuan a phar ngala gym iti tha ithil ton hi ni khat atan chuan atam to lutuk ani chowang chuan cho eila reilo te chol ha damang che ati a square chuan adikani he mi panau pang hi a mel en po in hun har sa tak apal tlang ti a sha talom ti in alo tui ni ve a chha lo ho tu akova cho acha saka gym te chuan tui ti takin an eita ani Puden sa chuan Squire le Dr. Leaf si ne na in tur an in zo a chwa sana Squire chuan akal ma in Puden chu athil ti that awangin lom thu ashila choi khama chuan gym chu mei chem na lama chuan akal vi a Squire le Dr. Leaf si bula a thu ve ta a Dr. Leaf si chuan puana thil in tel chu a han honga le khabu le khaphek aron phor chhuaka eheu mitam takin nun na chan hwa ma an in chu atan chuan ava ho mel ve aron ti chhuak hlola Squire po chuan miswal rwalin an du em atan chuan a in he lo hle mai alo ti ve boka le khabu chu ngun takin an han chiara kum tam tak chunga poisa lut le chhuak ziana ani le thla le poisa zat po ziana ni in alanga le khaphek chu thlar kar pakhat mep chin chiana engmo zat alo ni a chutia captain thingre mathil omchung changai to an thut bial lai chuan Jim Hawkins chuan captain damlo tong vai thu soi ka thingrem hi an la lawang a chan chu Flint a thian pa kan itla talom Flint a tho pui ma saber kani a ke chau hi a hun she tu kani ti kha a she chuak thuta midang hna chuan captain tong vai thu soi chu ashila Flint a hming a han lamrik chuan an hmel chu aron dang lam ta thut mai le Flint ETM ni ti in Squire chuan azot seka o kapu Flint ni Dr. Leaf si chuan Flint chu long swam mang torot ber ani a long tam tak aswama mi tam tak a roka mi hnen atanga athil ru khom te chu khoilai thliar kara emo athu ru green ani athil ruk te chu engdang ani lawa ro tam tak asin ti in a shil fi a Square chuan adikalom ti in alo nem hnet ve a le khabu chu ala chhuaka he le khabu hi ro thu ruk chung chang zia na chu ani a ni le thla hi long aswam hun ziana ani a poisa zat in ziak hi a chan tur ziana ani atita a Dr. Leaf si chuan map chu an zawaya mu thei turin a han keng kanga he map hi long swam mang turot ber Flint a ro phum ruk na mun in ziana ani hi atia Jim chuan captain in thei to pa aven him thin puana thil in tel chu apoimo zia chu a she thiam ta apoimo dan tur alo swang to thiam awang le a che dan fin thlak tak awang chuan Square le Dr. Leaf si te chuan an fak hle an hlim de uhluta a han ren an hlim de uhlut a han re nu chuan an thu khoma ngun takin che dan tur an rel hauta a le khabu chu chipcher takin an chiar thale a
poisa in zia fel fai zia an mu in flint a fin zia chu mak an ti em theu ani poisa in ziak te chu flint a ro ru khom vek ni in alanga me pa chuan thliar kar omna hmun te thliar kar chhunga tlang ming te le long hmanga thliar kar thlen theina tur chin chhia na te a om kim vek mai me phnunga chuan chiang le zwalin ro omna hmun a in ziaka thing sang tak spyglass bul thuta mar chhak lam zela kal tur ani thliar kar a kal na tur kok tur ro a om fit som silver chu mar lama a oma khochak lamatlang lam in zo chuan in mu theiang lungpui dum fit zavela sang chim lama a om ral thuam chu chaw vutlanga ol sam taka mu thei ani tuipui in kho lut mar lama a om chulai chu khochak lam mar lam hret ani Jim chuan me pa thu in ziak awang chuan square le Dr. Livesey chuan phur hle ti a hre theia hetiang kho phian ro omna kan hre chianga kan zon lo chuan kan mol hle ani ang ti in square chu aron tong chuak ta hlola Dr. Livesey chuan chu ka ngai dan che ani ro tam tak chu ka swang to ringot po in ka thisen alum pup pup mai alo ti ve boka square chuan kan zong don lom ni Livesey arang thei ang berin Bristol a kakal anga long le a enkol tu tur ka wazong anga nanglong doktora ichang anga Jim hi cabin boy ani bok anga ke hi admiral kani don ani Red Root Hunter le Joyce kan hrai ve bok anga midang zong chu kan hrai chop mayang chu arang thei ang bera chwa anga ani Livesey enge ingai dan soive ta chemole atita a kapur tha ka ti veke Dr. Livesey mela chuan phurna na satak a hmu theia a hmu ya sai de ulok hloka square po a thule hle theilawa pindan chhunga chuan a veiseka Jim po alungphu arang dot dota ro tam tak angai to chuan a phur em ani square chuan in po cha na sat angai hle ang a han ti le a Dr. Livesey chuan mase chiloni he thil hi to ma shil lawang u miswal rwalin ro phum ru khi mu ngei tumin an zong mek ti kan hre thewa kan zong don ti hi an hre tur ani lo nang hi mi khwal po tui takati ti pui thin ini a ton tum chau chu khongai takin film khurang che alo ti khawa kapom thlape ti in square chu abu ngawa ka thei to kin ka je pang boina kan du lo ani lom ni ati a ro zong tur an tiam rwal hnu chuan an thukhom le a thliar kar hlat taka ro zong tura an chhuah dan tur chu ngun takin an ra man ta ani